Khawlai khu lui kan lui kalna lui te peng a ni ve leh chhawng a tuna kan awm hei chuan tah hian mai kan chhem hluah bawk a ih zan thilah chuanin mai hi a theih chuan chhem hram tur a nia aw rannung leh eng emawni ang velah khanin mi hi a veng ve a chuanin hei kan thil ei tur ni mai ta chuanin kan nei tur pakhat kha eo tlan dawn ni lo maw. A vawt ve reuh lutuk a eh keimahni tak chuan vawt hei ti chiah lo mai la taksa hian a vawt tih hi a lo hria aw hei lasi smooth a ni a heng ho hi hnar hi a ping tun tawh a ni ah maw lui kuamah chuan tun hi bar thla a ni ta boruak zan lamah chuan a vawt ve tawh khawp mai a hnar te pawh a mahin a lo ping ve tawh a ni hei hmeichhe em a nia. An bei rei tlauh tlauh a hemi chhem tur pawh hianin darkar chan ve vel an bei ni aw rei fe a nih chu kan awmna bul vel hi mai hian a en lutuk thei lo khawlai khu lui te an sawi tawh kha maw umm lui kal te hi nuam a chak ai hi kal eh kan man dan tur hi mui kan dah a tikhan chakai khawrh kha a ni ta chuanin sawlai kan bawk ho saw. Heng ho hi kan kal pah kan man te an nia sawm chuang dawn an nia ti zawng kha ania kan lui a che tlat lai umm lui a kan che tlat la che tlat lai vel chu a buaithlak deuh hleuh vang hian lo ti lang dawn lo a ni.